I phat reng dawn em ni? Ziaktu Sangte Ronald, Petera thawn hnih bung thum, chang thum leh chang li. Hei hi hre hmasa ula, ni hnuhnungah te chuan nuihsantute chu anmahni chakna anga awmin nuihsan chungin an lo kal ang a. A lo kal lehna thutiam chu khawiah nge? Siam tirh atangin engkim a awm pangngai angin chi thlahtute muthilh ni a ta tawh kha a la awm zel alawm an la ti ang. Kan Zoram chhungah hi chuan ringtu hi kan inti vek mai thin. Mahse ringtu nun dan tur anga nung erawh tlem te chauh kan nih hmel si a nih hi. Kristian chhungkua anga awm si hian sual thihsan lo, Pathian duh anga nung chuang miah lo hi kan ni fur mai si a. Hetiang ringawt maia hmasawn tum lo, mahni duh dan anga nung tawp mai, kawng dik leh hun thu pawh hre si a, tha duh hauh lo te hi kan va tam tawh si vele. Kan luhlul man kan hmuh hunah chuan kan hun tha neih hi kan la ngai viau ang. Mahse, awmzia a awm tawh dawn si lo. Hun awmzia pawh hre ve vek si hian kan la muang lui a, Pathian thu in min fuih lawkna ang te pawh dawta chantir lui duh hial hian kan uanpui fo zawk thin a ni si a. Hremna kan tawrh nghal mai loh thin avang hian Pathian hlauhna hi kan nei lo tawlh tawlh a nih hmel hi maw? Lal Isua a lo lan hun emaw kan thih hunah chuan kan nuih hi a za tawh hauh lovang. Kan sual man hmu a chatuana hrema kan awm lohna turin Pathian chuan min hmangaih em avangin misualten Thiam kan channa ni turin a fapa mal neih chhun pawh ui phal lovin kan tan a nun a rawn hlan zawk a ni si a. Hetiang khawpa min hmangaihtu hnawla nuih let lingtua kan tang a nih vaih chuan hlima nuih miah tawh lohna hmunah kan la kal phah ang. Chumi hunah chuan Krista inpekna hlutzia hi kan hre chiang tawh khawp ang tih theih erawh a awm tawh lovang. Tunah hian eng mi pawh ni mah ila, Krista ah chuan kan sual ngaihdam sak vek kan ni tawh. Mahse, a ring leh ring lo inkar a ni ang. Ringtu chuan sual a thihsan tawh angin sualin a intibawlhhlawh duh tawh ngai lo. Mahse, keini chuan sual pawh sualah kan puh phal tawh lo zawk hial a nih hi. Sual kan nih min hriattirtu leh kan damna thutak hriatna tur ang chi ah chuan kan bengte kan chhungawng lui tlat zawk thin a nih hi. Pathian rilru hi Kan ti na ngawt thin hian a rinawm a ni. Sual hawlo ringtu Kristian inti hi kan tam zawk hmel atang hian Mathaia bung 22 chang sawmpalia sawmte chu tam tak an ni a, thlante erawh chu tlemte an ni a ti a tih hi a chhe lama ti diktu kan nih hmel si a. Hetianga khawsak hi a hun tawh lo tak zet a ni. Kan khawvel dinhmun hi ngaihven ila, Lalpan min duhna angin Pathian fa van roluahtu ni awm rengin mawi takin a lawm tlakin Krista rinna ah i lo awm tlat ang u. Lalpa hi a lo kal har tawh miah lovang tih hi tunlai thil awmzia hian a hril a nih hi. Hetiang kara Krista a nun thuh ruk lo nih hi a hluin a ropui dawn a ni. Mathaia bung sawm chang 32 leh thum thum Chutichuan mite hmaa mi tan apiang ka pa vana mi hmaah ka tan ve ang. Nimahsela, tu pawh mite hmaa mi phat apiang ka Pa vana mi hmaah ka phat ve ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.